Thingtlang khaw lian lem lo taka piang ka ni a, ka nu te unau hi pathum an ni a, pakhat chu naupan laiin a boral a, ka nu u mipa leh ka nu hi ka pin a hmeithai pui a, ka nu tleirawl laiin ka pu hi boral tawh bawk a ni. Kan khuaah khan chhungte han sawi tur kan nei lo va, ka pi min hrilh danin kan khu atanga khaw hla deuh deuhah chhungte chu kan nei ve nual ni awm e. Ka pi hi hmeithai mai ni vang khan an ri thei em em a, ka nu pawh khan lehkha zir thui lovin Aizawlah mi inah te awm a, mi dawrah te inhlawh lawp lawp thin. Aizawl a awm kha ka nu khan a zo lo ni ber mai ang chu, ruihtheih thil tih kha a ching chho va, zu te kha a in nasa a, a hnuah phei chuan damdawi lam te pawh a ti chho ta zel a. Ka pi leh ka pu, ka nu u khan Aizawl kal tawh lo tur an tih pawh khan an thunun zo lo va, ka pi pawh mang ang thei em em a. Ka pun Aizawl atanga hruai haw pawh khan a rukin a lo kal leh daih zel a. An tih ngaihna hre lo khan a awm awmin an awm tir ta tawp mai ni. Kum sawm zet Aizawl a awm hnuah ka nu chu kan khu a haw a, nau thlaruk mi pai mek a. A nau pai vang a ni ang, tha takin kan khuah chuan a awm zui ta a. A nau neih hun tur pawh hre chiang lo va, an inrin hmain nau chu vei thut a, kan khaw nau chhar thiam an ko chuk chuk a, tichuan kei hi ka lo piang ta a ni. Kum khat mi lek ka niin ka nu chuan a rukin Aizawl lamah min kalsan leh daih a, ka pi leh puiin min enkawl a, ka nu ngaiin zanah te khan ka tap vak vak thin a, ka pi khan min ṭahpui thin, tap chungin min awi mu fo thin. Ka tet zual lai chanchin hi ka pin min hrilh keuh keuh thin a, a sawi zawng pawh khan a rilru na viau a ni ang, a hnuk a ulh a, a mittui hru zauh zauh thin, ka khawngaih thin khawp mai. Ka nu khan a fapaina kha a sawi duh lo va, sawi tur ber hre lo te pawh a ni maithei. Tun thlengin ka pa hi tunge nih pawh ka hre ta lo a ni. Kum thum ka niin ka nu chu kan khu a lo haw leh nawlh a, damlo chung a lo haw ni vangin a cher em em a. Ka pi te lah khan harsa ropui mai si a, damdawi in panpuina tur pawisa an nei lo va, pawisa puk tur an hre bawk si lo va, kan khaw sub centre an entir a, an theih ang tawkin an enkawl a, thlali vel zet an enkawl hnuah a boral ta a ni. Kum ruk ka neih hian ka pu, ka nu u khan nupui a nei a, kan khua mi ni nghe nghe a. Ka pun nupui han nei kha chu ka pi nen khan kan tan hrem hmun a intan dawn chauh hi a lo ni a. An inneih hlim vel te kha chuan a fel ve viau a, keipawh min duat der ve viau a. Naute an pai ve tak hnuah kha chuan min ngai thei lo va, min sawiselna tur kha hre reng mai a, naupang nin hlei rual ka lo ni ve tawh si, kut pawh min thlak ngun khawp mai. Ka pi khan min lo chhan deuh se, ka pi chawp khan min an khum hrep a, ka pu chuan min chhan ngai lo hrim hrim, amah pawh khan min vaw fo thin. Ka tihsual palh hlek kha langsar em em a, A nu sir a nu sir, sual lutuk tih leh kut thlak kha ka chan tawk a ni mai. Naupang ka nia, ka chet sual chang te chu tam ve thin a. Min hauh chang apiang khan ka nu sual zia leh sawn mai mai ka nih thu kha a sawi tel zia. Naupang mai mah ni la ka rilru khan a ve thei thin khawp mai. Khawlaiah thiante han kawm ve ila, naupang na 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 chu thiante nen inhauh chang te a lo awm ve thin a. Khangah te khan i pa pawh tuman an hre lo min tih chang te kha a tam a, ka ngam zawng te bulah pawh rilru nat avangin a tap zawkah ka tang leh nge nge thin. Naupang kha chu kan rilru lo thianghlim khawp mai a, han inhavin invel tap fo mai la, a tuk lawkah hlim takin kan inkawm leh thei mai zel a. Nu leh pa neih kha ka chak ve em em thin. Ka thianten an nu leh pa te chungchang an sawi nak nak te khan ka lo awt ve thin a nia aw. Vawi khat chu ka thiannu Apui, ka thian kawm thin te zinga ka ngainat ber khan kan school banah khan an ina leng turin min sawm a. Apui te in hi kan inthlen hma a awm a, kei pawh chu Apui te inah chuan ka leng nghal a. Apui nu chuan Apui sleeper bun hlui kha A thar an leisak avangin min lo pe a, ka van lawm teh reng e aw. Sleeper min pek duh vanga leng kawi tura min lo sawm kha a lo nia. Ka pian tir ata sleeper ka vawi khat neih na a ni a, ka lawm lutuk kha awmngaihna pawh ka hre lo. Ka hnuk te ul a, ka mittui te tla hial a ni. Kan khua hi la thing tlang a, school ah pawh khan form pheikhawk kha neiin an bun a, sleeper bun mai mai pawh an awm a, kei phei chuan sleeper bun tur pawh ka nei lo va, ki lawng hlirin ka kal thin, pawl li ka kal laiin nghe nghe a ni. Apui slipper min pek bun chung chuan hlim takin ka haw a, ka pi leh ka pu fen lo la haw lo va, ka hlim teh reng nen khan ka pu nupui khan i lo va haw har ve, khawi slipper ngei ruk a, nang hi sual riau mai tih pahin engmah ka sawi hma hmain min lo vaw zawt zawt a, min vuak zawhah inthlak la tui zu chawi nghal rawh min ti zui a, tap zawih zawih chungin tui chawi turin ka kal leh ta nghal a ni. Tui ka chawi hlanin ka pi leh ka pu feh te pawh an lo haw tawh a, ka slipper chu ka ruk angin a lo sawi a, ka tui chawi in ka thlen chuan engmah pawh min zawt hmasa lovin ka pu chuan tu slipper ngei ruk tih pahin ka samah min lo tham a, tap chungin Apui nu min pek a nih thu ka sawi a, ka piin min lo chhan bawk a, a vuak kha chu min vaw ta em lova. Pawl nga ka nih lai hian kan zirtirtu nu hian Form pheikhawk thar min lei sak a, ka lawm ve teh reng nen ka pu te khan fa palin nei tawh a, an fa te kha chu an neih ang angin an thuam mawi kha a nia, kei kha chu ka leng ve lo hrim hrim. An harsa tih chu ka hria, mahse min ngaihsak ngai lo kha ka rilru chu na ve thin khawp mai. Ka thawmhnaw reng reng te kha ka tawt em em tawh a, a hlui darup vek tawh hi nia. Ka naupan lai atangin hrik lah kha ka ngah em em a, ka pu faten hrik an neih te khan hauh ka tuar a, hmuhchitna leh diriam tak taka tawngkhum kha ka chan tawk chu ni mai. Inchhungah hunawl ka nei mang lo va, lehkha zirna hun tha pawh ka nei mumal ngai lo va, ka van neihna deuh chu ka rilru chak em em a, lehkha zirna hun nei mang lo mai la, A thiam thei pawl kha ka ni ve tlat. Pawl nga te kan nih ve takah chuan ka lian ve tawh a, tet te atanga hauh leh kut thlak than kha ka nia, ka rilru kha nguh ngawlh em em a, min hauh a min vuak te khan ka tap duh tawh ngai lo va, khawlaiah lah midang nena inpakkaih ni khuah pawh ka zam duh tawh bik ngai lo. Inchhungah ka tawng mang ngai lo va, ka pi min hmangaih em em tu bak kha chu ka be ngai bik lo va. Ka pu fate pawh ka lawm peih lo. Min biak khan ka chhang a, min tirh leh ngawi rengin ka ti hmiah hmiah a. Ka pi nena kan mut hun kha nuam ka ti ber a, ka pi chuan min zilh melh melh a, a chang leh thawnthu min hrilh a, kha bak kha thlak hlelh ka nei ngai lo. Keimah vangin ka piin an khum a tuar fo te kha ka khawngaih em em a, min vuak hrep pawhin tap duh tawh lo mai la, ka pi ka khawngaihna avang khan ka mittui tla fo va. Keimah ka ri theiin hmuhsit tawk nasa viau mai la, keimah ai khan ka pi ka khawngaih zawk thin. Ka pu nupui khan fa nei tangin lo lama feh khat em em a, ka pi leh ka pu khan feh dun deuh ber thin a, ka pi kha hah thei si, in lamah keiin kutthlak leh chhe tak taka an khum ka lo tawk ve reng bawk a. Ka pi rilru kha hah thei thin asin aw. Ka pu nupui han sual herh zia kha chu sawi ngaihna pawh awm lo. Ka pu lah kha a nupui thu thuin a awm a, ka pi khan fa nei van duai ve ngawt mai. Ka nu chanchin te ka hriat chian hnuah phei kha chuan ka nu mah ni se ka hua. Ka pa kha tunge ni ve ta ang? Eng ang mi nge niang tih kha ka ngaihtuah ve nauh nauh thin. Ka nu kan khua haw khan thlaruk min pai tawh a, ka pa khan a hre ngei ang a, ka nu kha nei duh lo vang a, kha vang khan ka nu kha kan khua a haw nih ka ring a, min duh lo tu ka pa kha hmuh pawh ka chak bik lo va, mi fel tak a ni lem lo vang tih ka ring ve hmiah. Nu leh pa pangngai tak neih ve erawh chu ka chak ve hle thin. Vawikhat pawh ka thin rim asin aw. Ka pu nupui khan Weiwei hi lo lei ni awm e. Kei phei chuan a lei tih pawh ka hre lo va. A dahna mi hmu zo tawh si lo va. Ka ruk ah ngai a, min hau hrep a, min hnuk bawk a. Min hnuh pah khan i nu ang chiai nih hi, nang pawh hian a pa ber hriat loh file a pai veng a, i nu angin i la hur bo ve ang te kha min ti hrep hrep a. Ka rilru khan a khawp mai a, mahse luhlulna in ka khat a, chhan pawh ka chhang lo va, ka tap duh eih lo bawk. A hnuah a uaiuaih thuh ruk chu hmu leh sia, a chhum a, a fate nen khan an ei a, kei kha chu der pawh khan ei turin min sawm ve lo hrim hrim. Ama dik lohna kut min thlak hrep pawh kha inthiam lohna nei chuang lo reng reng. An fate pawh kha an nu leh pa ten min tih duh dah em avang khan cheng ho reng mai la ka ngaina ngai lo. Kan inchhungah khan ka pi bak min hmangaih tun awm lo va, ani bak kha chu ngainat pawh ka nei lo. An fate pawh kha awm nasa hle mai la, an nu leh pa te min tih thin dan an hre ve vek a. An len hnuah kha chuan min ngaina bik lo. An ngainat tur pawn ka awm peih bik lo va, biak pawh ka be khat khawp mai. A te ber erawh kha chuan engmah la hrethiam ve vak lo va, min ngen ve fo thin. Ani kha chu ka ngaina ve deuh hlek a. Lo lian deuh se, ani pawh khan min ngainat ka ring chuang lo. Min awm tir nasa hle si kha, an tet lai atangin ka pu nupui khan a faten a u min tih pawh khan in u ni lo, fahrah hrik nga nih kha a lo ti kher zel a, thin chu rim ve duh thin tak a ni. Ka pi khan min ṭahpui fo thin. Min lo chhan te khan ka pu leh nupui khan ka pi khan hauh rawn hrep zel a, khatin lo ṭan ziah suh, a nu ang mai mi hurawm ṭha duh lo a la ni dawn asin an ti hrep zel a. Ka pi kha rukin a ṭap kerh kerh ṭhin a, ka van khawngaih ṭhin tak e aw. Ka pi kha ama thawh chhuah te khan a thu lo em em a, a feh hawiin fang hma lo hawn te khan rawn hawn teuh mah se ka pu nupui khan a chhe ber kha min pe kher zel a, a van sual ve chiang tak e aw. Khatiang em em a misual kha midang an awm ve dawn em mawni aw ka ti hial thin. Min ngaithei lo em em si khan tirhka ah chuan min duh viau lawi a, thian pawh ka kawm ve hman lo. Min tirhna tur te kha a hre thei em em a, ka awm mai mai kha hmu thei lo reng reng. Inchhungah khan a thawh peih loh loh min thawh tir a, ka nawmsam loh ve chang te pawhin ka awl ngai chuang lo. A hmuh lai khan ka tap duh ngai lo va, a ruk a tah chang kha chu ka ngah thin khawp mai. Ka nu leh pa te lo pangai ve deuh se chuan hetiang em em a tih duh dahna leh hmuhsit hi ka ni awm bik si lo va tiin ka inngaihtuah fo va, ka pi bulah pawh ka sawi fo thin. Ka sawi apiang khan ka pi mittui kha tla ziah thin a, ka len deuh hnu kha chuan ka pi ṭah leh ka hlau va, khatiang lampang kha chu ka sawi duh vak tawh lo. A chang phei kha chuan mahni awm a, mahni rilru kawm melh melh kha nuam ka ti tlat thin. Ka la hriat reng pakhat chu Christmas dawn hian ka pu kha Aizawl ah a kal ve a, a kal dawn khan a fate thawmhnaw tur kha a nupui khan a chah a, a lei sual loh nan a teh sak vek a, ka pi in ka ta lei ve tura a lo ti dek dek kha, ani chu mask thawmhnaw ngai tawh lo, a lian tawh, pawisa kan nei lo an lo ti tlat a, hetih lai hian ka thawmhnaw kha ka chhing tawh hlawm em em a, ka chhang duh vak lo va. Thawmhnaw ngai kha ka ring rei a, ka chhin tawh chu thuhran a rawng pawh da ruap tawh a, vawk kan talh hlim a nih vangin nei lo em em kha kan ni bik lo tih ka hre ve reng a, ka thin kha a van rim tak. Ka pu lo haw leh chuan engmah min rawn leisak lo ta ngei a, an fate hoin an thawmhnaw thar an han chhin vel a, an hlimna kha ka pi nen kha chuan kan tawmpui thei lo chu ni e. Mawzalum scen han tha lutuk lo kha. Ka pi nen pakhat ve ve min rawn hawn ve hram a, kan zirtirtu nu khan min khawngaih ve thin em em a, lehkha ka lo thiam thei ve bawk nen min duhsak ve em em thin a, thawmhnaw thar engmah ka nei ve dawn lo emaw ka tih laiin Aizawla zin khan min rawn hawn ve hlauh mai a, an chhungte thawmhnaw hak tawk tawh loh leh pheikhawk te kha min rawn hawn nual a, ka pi nen kan lawm lutuk kha kan tap chhuak hial a ni. Tih duhdahna leh hmuhsitna tuar reng reng khan ka hun ka hmang liam a, pawl sarih pawh tha takin ka pass ve ta hial a, ka pass pawh kha thinlung taka min lawmpuitu nia ka hriat chu ka pi leh kan zirtirtu nu leh ka thian tha ve ber Apuite chhungkua khan ni mai. Ka pute nupa chuan min lawmpui chu sawi loh i en tawn a ni ang. Pawl sarih bak hi chu school pawh kal tawh lo la tha ang, kan buai si, i hau tak si min ti zek a, rilru khan a ve vawng vawng thin. Pawl sarih result a chhuah hnu lawk hian ka pu nupui khan pawisa ruah min pu a, ka pu chuan min vaw hrep a, khawiah ngei dah sawi rawh min ti a, min vaw zawt zawt a. Ka ruk miau lo vang khan sawi tur ka hre bawk si lo. Kut min thlak khan ṭah tum tawh lo mai la. Hemi ṭum hi chuan min vawn a bawk si. Ka rilru na nen ka mittui luang zawih zawih a, ka ṭap nasa hle a ni. Ka pi khan vaw tawh su tia ka pu kha a lo dang a. Ka put min vuak zawh hnu chuan ka pi kha insum thei tawh bik lo va, ṭah pawh ṭap lo. Thinrim lutukin ka pu kha a en a, a thinrim lutuk kha a khur zawih zawih bawk a. Ka pu nupui lah khan a sualna ah pawh i lo tan ve ziah mai tiin ka pi kha a lo an khum bawrh bawrh a. Ka pi chuan ngawi ro a tawk ta e. Nangni nupa hian heti tak mai hian Matei hi hmu sit a. A nu chu eng ang mi pawh ni rawh se, ani hian in pawi enge a sawi. Tuna pawisa ruai in puh pawh hi a ru lovang tih ka hre chiang a ni. Kan pi tua min tih duh dahna leh min hmuhsitna zo zai hi ka tuar thei tawh ngang lo. Nang ang fapa lak tlak loh hi maw ka lo chawi len che tih pahin ka pu chu melh a, a ang ve ta phiar phiar a. Min hmusitin min ning bawk a, kum khua tan kan chhuahsan ang cheu. Ka lo boral nih pawhin ka ruang pawh hi in hlawm a ngai lovang. Tunah chuan nangni nen hian inzawmna kan nei tawh lo. Mahni farnu fa leh mahni nu te ngei pawh hmangaihna nei lo, insual dun nupa emai. Nupa ni awm reng in nih hi a ti ta hrep a. Ka pi chuan, Mate insiam rawh, hei in hi chhuahsan anga tia ka insiam a, ka pi pawh insiam ve nghal a. Kan in chu kan chhuahsan dun ta hnak hnak a. Khua thim tep tawh avangin ka pi khan zirtirtu nu inah kal phawt anga ti vangin Kan zirtirtu nu min duhsak em em tu in chu kan pan dun ta a. Kan zirtirtu nu bulah chuan ka pi chuan thil awm dan engkim a sawi vek a. Aizawlah kan pi tu hian awm ila kan awm ve thei em em ang. Tuna kan awm dan ringawt hi chuan awm ngaihna a awm tawh lo. Matei tan pawh hian inchhung hi hrehawm lutuk a. Kan pi tu hian kan nih nih kan ni ve tawh mai ang. Aizawlah hian vawi hnih chiah ka la kal a. Tih dan tur min lo kawh hmuh theih hram takin ka ti a. Kan rawn pan rawih mai che a nih hi, a ti a. Kan zirtirtu nu pawh chuan min lo khawngaih hle mai a. Heng hun lai hian mobile phone a la awm ve lo va, landline ang kha chu a awm ve tawh a. Kan khuah kha chuan engmah a la awm lo thung. Kan zirtirtu nu chu inngaihtuah vang vang a, lehkha ziak mawlh mawlh a. A ziah zawhah chuan, Zanin chu hetah riak ve mai ula, naktuk zingah Aizawl in pan ang a, Ka u te inah in innghat phawt ang a, ka u ten in luah tur an lo zawnpui theih cheu ka ring. Lehkha ah hian engkim ka ziak a, ka u in peng a, a lo buaipui thei em em ang cheu. Lungngai lo ula, zanin chu kan inah riak phawt mai ro min tih tak avangin zirtirtu nu inah chuan kan riak ta a ni. A tuk zingah chuan Aizawl kan pan ta a. Zirtirtu nu chuan kal man tur leh kan chawina tur te min pe a, kan bul tan nan tiin chiang sang khat min pe tel nghe nghe a, ka pi nen khan kan va lawm ve tak e aw. Lawmthu sawi mawlh mawlh chung khan kan inthlah liam ta a ni. Aizawl chu bal paw thurin kan thleng a, kan mi hmuh te lah kha an nalhin an fai hlawm si, ka zak lek lek a, mahse zak thei ka ni lo tih ka hria. Ka pi nen chuan zirtirtu nu u te veng chu mi kan zawt chawp a, an inluahna te kha milar deuh mai in lo ni vang khan kan zawng hmu ve vat a, kan van lawm pi tu tak. Zirtirtu nu u chu lehkha kan pe a, a chhiar zawh chuan min lo khawngaih em em a, min be sawk sawk a, an inluah building kha a lian sia, an in kha a zau bawk sia, ka awm thiam lo hle thung. An inte kha a fai ropui mai bawk si. Keini pitu lah kha kan bal dun sia, zahthlak ve duh tak chu ni. Zirtirtu nu u chu nu Muanpui ni a, fa pathum an nei a, an pa nen sawrkar hna an thawk a ni. Anmahni pualin in an la nei bik lo va, miin lui an khawsa ve mek a, an chhungkua chu an fel hlawm em em a, nula pakhat awmpui an nei a, an nula pawh chu fel khawp mai. In luah tur chu min zawnpui char char a, an hmelhriat te an phone kual zung zung a, mahse a man to kan luah ngam si lo va, kan pi tuin kan luah tawk tur ang kha a awm mai si lo va, an inah chuan kar khat ngawt kan awm nghe nghe. Fel viau mahse inthlahrun awm duh tak chu ni. Numuanpui hmelhriat pakhatin min lo khawngaih em em a, an inhnuai kudama an hman thin chu luah lut ve rawih mai se min ti ta hlauh va. A zau lem lo va, kan pi tu tan chhun a tawk em em a, thla khatah cheng zanga chawi turin kan luh lut ve ta rawi a ni. Engmah neih kan neih loh vang khan an bungbel hman hlui la tha si te kha min pe a, Numuanpui pawh chuan min pe nual bawk a, mutbu te, eirawngbawlna tur stove te min pe a. Kan inluah neitu nu Numa Nguri leh Nu Muanpui bungraw min pek khawm chu kan pi tu tan kha chuan a tam mah mah zawk a, kan hmuh phak ngai loh hlir a ni bawk. Ka pi nen chuan kan lawm lutuk a, kan mittui tla deuh reng mai ni. Chu mai chu ni lova, Nu Muanpui te nupa khan cheng sang hnih lai min pe bawk a, zirtirtu nu min pek nen cheng sang thum lai kan nei ve a. A hmuh pawh kan la hmuh phak ngai loh khawp a tam pawisa kan han hmu ve ta kha. Kan hlim zia chu thu hian a sawi fiah zo lo. Ka pi nen kan inluah chuan kan mu dun ve ran a, ka pi khan min zilh ve malh malh a. I nu leh i pu hian min ti lungngai em em a, nang tal chu fel takin awm la, taima takin hna kan thawk ang a, Pathianin min veng ang a, kan pitu hian kan khawsa ve thei em em ang, a ti sap sap a. Kei pawh khan ka phak tawkin ka rilru kha ka siam ve sauh sauh a ni. Inchung nu nu Manguri min sawi hmuh angin zingah bazarah kan kal a, chawhmeh kan han khar chhawng ve a. Ka pi nen chuan kan awmna veng chhungah chuan kan zuar dun a, kan vawi khat tihna ni bawk nen kan zei lo dun em em a. Kan pi tu khan chengza 50 leh chawhmeh kan hralh vang kha kan hlawh ve a, kan lawm tawk ve em em a. Chawhmeh te kha kan ei sen dawn loh vangin inchung te kha kan pe ve nghe nghe a. Numa Nguri khan tih dan tur min hrilh a, kan ti tam ve telh telh a, kan thiam ve telh telh bawk a. Hmelhriat te pawh kan nei ve ta zel a, nitinin ka pi nen khan kan inzui chhuak a, kan hlim dun thin khawp mai. Hauh leh vin te, vuak leh hmuhsitna tawngkam chhe tak tak te kha kan tuar tawh ngai lo va, kan hnathawh lah chu tet te atanga chhawr than ka ni bawk a, hahthlak pawh ka ti lem lo va. Ka pi lah kha ram hnathawk thang, rit phur thang a lo ni bawk nen, kan pi tu tan khan thil hreawm kha ni lo hrim hrim. Ka pu te nen kan chen ho lai ngaihtuah chuan vanram hi ni ringawt. Kan sawi let leh lawk ang a, ka pi nena chawhmeh kan han zuar tan tir kha chu mi ina kal te kha kan zak em em a, kal hmasa rawh kan inti deuh reng a, doorbell te kha kan hrethiam ve si lo va, doorbell awm reng mah se kan kik kur kur a, tun hnu ka ngaihtuah let hian ka nuihza thar leh thin. Aizawla ka pi nen kan awm tirh hian ka rualpui te kha chu school an kal vek a, kal lo an lo awm ve nih chuan ka hre lo va, school chu kal ila pawl riat ka ni ve tawh dawn a, kan chawhmeh zuar khan ka rualpui te school uniform nena an kal dam dam kha ka hmu fo thin. Hlim takin ka rualpui te kha school kal mah se ka awt duh lo lui a, ka hun hmasa hreawm tak atanga ka nun dan tharah khan ka lungawi a, mite ang nih kha ka tum lo va. Mi pawhin min ang bik chuang lo va, ka tih theih phak tawk kha taima taka tih kha ka tum tawp a. A tirah khan tlang nel lovin zak ve deuh thin mai la, a rei deuh hnuah kha chuan ka zak lo va, ka hlim em em a ni. Nu leh pa pawh kha ka awt buai peih tawh lo va, ka pi nen kan hlim a, nitinin kan inzui chhuak dun dat dat a, kan phak tawkah kohhran kan bel a, mite angin thawmhnaw tha inbel tur kan nei lo va, Mahse pawi kan ti lo. Ka neih chhun kha ka uluk em em a, ka chan tawkah khan ka lungawi a, ka pi bulah khan ka thla muang em em thin bawk. Kan chawhmeh zawrh kualnaah te khan tawngkam bung leh biak nuam lo tak tak te kha tawng ve zeuh zeuh mai la, min khawngaihtute pawh kan tawng ve zel tho va, ka kum phu loin ka pau a kho a, tu dang mah ka kawt bik lo. Thenkhatin an fate thawmhnaw hlui leh hak tawk tawh loh te kha min lo pe leh nawlh nawlh thin a. Ka tan kha chuan showroom a thawmhnaw thar an lei a, an lawmna ai mah khan a lawmawm hial zawk ang ka ring. Ka pi pawh khan thawmhnaw pe tu te kha a nei ve leh nawlh nawlh thin bawk a, kan hlim lutuk kha zanah te khan kan nui dun kar kar thin. Zantin ka pi kha a tawngtai thin a, ka pu te chhungkuain Pathian an hnaih nan te khan a tawngtai thin a. Kei kha chu ka pute tan khan ka tawngtai thei ngai lo. Anmahni huatna khan ka khat a, ka pi hnenah an tana tawngtai ziah lo tur te khan ka ti fo thin. Khatia ka pute tana tawngtai lo tura ka pi ka tih chang khan ka pi kha chuan eng ang pawn sual mah se ka fate an nia, ka tute an ni bawk a, An lakah khan thinrim viau mai la, ka hmangaih reng tho va, kei lo an tana tawngtai tur an awm chuang hleinem. Tu leh fate chu sual eng ang mah se, nu te chuan kan hmangaih reng a, an tana tha tur kan duh reng tho alawm, a ti mai thin. Kan khua ka ngaihna em em ka nei lo va, ka thian ve ber Apui leh kan zirtirtu nu kha ka ngaih ve ber te an ni. Kan in leh chhunga chengte kha chu ngaihna pakhat mah ka nei lo va, Ka chhungte ah pawh ka ngai thei tawh lo. Khawvela chhungte ka neih chhun nia ka hriat kha chu ka pi chauh kha a ni mai. Ka tan khan ka pi kha a hlu a, ka engkim a ni tawp mai. Keimah vang khan ka pi khan a tuar nasa a, hmangaih taka min chawi sei liantu ka pi aia hlu kha ka tan khawvelah an awm lo. Min khawngaihtu kan tawn tam tak te pawh kha ka tan an hlu a, ka theihnghilh thei ngai lo. An chungah ka lawm a. An ni awm ta lo se ka pi nen khan engtin nge kan awm ang tih pawh ka ngaihtuah phak lo. Kum hnih zet Aizawl a kan awm hnu khan Aizawl boruak kha ka ngeih nge? Rilru hahdam ve deuh a ka awm tawh vang nge ka hre lo. Ka vun a nung a, ka chhang deuh awk bawk a. Mite angin incheiin hahdam deuh zawk phei chuan awm ila, ka chhe lo ve reuh phianin ka ring. Thil kan zawrh te khan, patling phawk deuh te khan, I hmeltha emai, ka lo dawr ve hrim hrim ang che, an ti a. Nui vur vur chung khan ka chawhmeh zawrh kha min leisak ve fo thin. Ka lawm ve thei vur vur khawp mai. Vawikhat phei chu chawhmeh min leisak ve ziah thin pitar leh putar te ina ka chawhmeh ka zuar leh chu an pa ber putar chuan ka bialnu lo kal leh tawh e a ti a, a nui huk huk a. An nu chuan i pu hi uang thei thin a nia tih pahin An chawhmeh duh zawng chu thlang mawlh mawlh a, chawhmeh man min pek pah chuan nui var var chung hian i pu bialnui ni sia tia min fiam pahin i pheikhawk lei nan a tia cheng zanga lai min pe a, ka van lawm tak e aw. Kha mite kha an ina ka kal apiangin hlawhchhamin min awm tir ngai lo, min dawr ngei ngei thin, an van fel nupa tak. Ka pi nena hlim taka nitin inzui a kan khawsak ve nawk nawk lai chuan nikhat chu ka beisei loh deuhin kan chawhmeh zuar haw chu ka pi chu tlu thut mai a, ni khaw hre lovin a awm a, ka sawi a, ka ko vak vak a, ka van mang ang tak e aw. Inchung te ka ko tuar tuar a, anni pawh rang deuhin an lo tlan thla a, Ka pi chu hmanhmawh deuhin damdawiin kan panpui a, damdawiin kan thlen hnu rei vak lovah chuan ka pi chuan min boral san ta a nih chu. Ka pi han boral ringawt chu ka hamhaih em em a, ka mumang ni mai te khan ka hria a, ṭah pawh ka ṭap lo, ka chaw mawlh vek a, a mak ka ti lutuk kha ka awm dan ber pawh ka sawi thiam lo, ka â deuh mup ni ber khan ka hria. Kan in a tet em avangin ka pi chu Inchung te inah vuina hun kan hmang a, kan phu loin mi pawn thahnem viau a ni awm e. Hei hi a hnua inchung te min hrilh dan a ni. Ka mang vek a, ka thu tlawk tlawk a, engkim kha inchung te khan an buaipui vek a, an chungah khan ka van lawm tak em. Ka pi boral hnu kar khat zet hnuah ka tap ve thei chauh va, ka rilru pawh fim ve chauh bawk. Ka pi duh tak ka innghahna He khawvela ka chhungte ka tih ve theih awm chhun ka chan ta chu ka tuarna kher mai. Inchungte khan anmahni fin rih turin min ti a, ka fin tawp a, chaw ka ei thei lo va, ka muhil thei bawk si lo va, ka tap deuh chawt thi ni ber mai. Ka keh chhe vek a, ka tum ruhna leh ka pau khawpna zawng zawng te kha a bo zo va, vanduai ka inti a, ka inkhawngaih a. A chang leh Pathian te kha ka dem rum rum thin. Ka rilru khan a tak zet a, tawngtai tak ngial pawh ka thei lo. Ka pi tel lo khan engtin nge ka awm ve tak ang tih ka ngaihtuah a, thih ve daih mai chakna khan ka khat a. Khang hun lai hrehawm ka tih thin zia kha sawi na siak lo. Inchung te chu thla khat vel ka fin a, ka inthlahrung ve bawk nen khan keimahin ka pi nena kan chennaah khan ka awm ta rak rak a. Ka lung a lengin ka zawi ngawih ngawih a, ka pi thawmhnaw thenkhat te kha ka en a, ka tap leh ringawt thin. Hnathawh ngai a, phur lo tak leh khawr tak khan keimahin chawhmeh zawrh ka chhunzawm a, mal ka inti ngawih ngawih a, ka nun min lo hring ta kher kher kha pawi ka ti a, ka nu pawh kha ka ngei hlur mai ni. Ka pi boral khan ka pu te kan hrilh lo va, inchung te khan tunge hrilh tur chhungte inneih min tih pawh khan Chhungte kan nei lo ka ti mawl tawp a, Numuanpui te khan zirtirtu nu khan hrilh ve tih leh zirtirtu nu khan ka pu te chu lo hrilh ve ngei tih ka hre ve leh a, ka pu te erawh chuan min rawn ngaihven zui hauh lo thung. Zan mu thei lo leh chaw pawh ei thei lova ka awm rei tawh avang khan ka chau em em a, ka cher em em mai bawk si. Inchung nu nu Manguri khan ka duh lo chung damdawiinah min kalpui a, min lo admit a, zanthum damdawiinah ka awm a, nu Manguri khan min buaipui vek a, nu Muanpui te pawn min rawn kan ve a, an chhangchhiat deuh vangin min riahpui thei lo va, pawi tih thu te pawh sawi ve nasa, pawisa te pawh min pe ve nual a, ka tana mi tha tak tak an lo awm kha ka van lawm thin tak. Nu Muanpui leh nu Manguri khan Anmahni fin mai tur khan min ti fo thin a, mahse ka ti buai nasa si a, ka inthlahrung tlat a, min fuih dun nasa thei em em a. Anni pawh nitin hnathawh ngai an ni ve tho va, an theih ang angin min ngaihsak reng thin. An chunga ka lawmzia ka sawi seng lo zawk. Hun te a lo liam a, kum khat zet chu keimahin ka awm a. Ka pi ka sunna pawh a hlimchhawn ang em em kha a ni tawh lo va, pawm thiam ka zir ve nasa a, ka la naupang ve bawk si, hreawm tih chang kha a tam. Mahse, ka dam khaw chhuah nan ka thawk chang chang a, keimah chauh kha chuan ka ei a tlem a, mamawh ka ngah lo va, mite angin nei lo mai la, keimah tawkah pawisa te kha ka nei ve tan tawh. Zan khat chu inchung nu Numanguri chu rawn leng a, an office a thawkin nula awmpui tura duh thu rawn sawi a, an chhungkua panga an nia, fanu pahnih leh fapa pakhat an nei a, an chhungin sawrkar hna an thawk vek a, duh la chuan awm daih la ka tihpui che, an fel bawk si, thlatin hlawi nei anga i la naupang si a, mahni chauh awm ai chuan i tana that zawk ka ring a ti a. Kei pawh chuan tha dawn riauin ka hre ve a, mahni chauh awm chu ka khu har bawk nen a pawi pawh ka tih loh thu ka lo sawi ve a, Numanguri pawh kha thaw huaiin ka hria. Ka awmna tur chu Numanguri te nen chuan a inhlat hle a, Numuanpui te in nen pawh a inhlat khawp mai. Ka pi nena kha chin kan lo chenna ka chhuahsan tur kha chu ka huphurh em em a, ka mittui tla zawih zawih a, inchung te pawh kha ka ngai hlawm hle a. Ka awmna thar te chu an fel em em a, an tawng tlem hle thung. Thla khat chhung phei kha chu ka che thiam lo bawk nen ka khu a har a, ka awm ta kha ka inchhir rum rum a. An chhungkua kha fel hlawm viau mah se an tawng tlem si, khawr thlak duh tak a ni. Zingah ka tho va, eirawng ka bawl a, chaw eikham ah office kal turin an chhuak dial a, in te ka lo ti fai a, ka insu a, pangpar te tui pe in ka buai ve thei khawp mai. Tlai an lo haw leh sap sap a, a tirah phei kha chuan ka ei rawngbawl te kha tui an ti lo ngawt ang. Mahse engmah an sawisel ngai lo va, ka pi khan tih dan tur te min hrilh thin a, thla khat hnuah kha chuan ka thiam ve viau tawh. Ka tlangnel ve deuh tawh bawk a, nuam pawh ka ti viau tawh a ni. Ka awmnaah khan ka tlangnel telh telh a, ka mizia pawh a danglam telh telh a, fiamthu ka duhin ka tawng duh em em a, ka chhungte pawh khan nui nasa thei khawp mai. Ka awm loh hlek kha chuan an khuah har a, min lam sek zel a, min en hrang lo va, min duat a, ei leh inah te khan min duhsak em em a, thawmhnaw te pawh nalh tak tak min lei sak a, kei lah thil ka man chak si, engkim ka kut a an dah, ka duh dan danin inchhung te kha ka chei kual a, an lawm ve thin khawp mai. Ei leh in a tui tha tha ei ka ni bawk a, ka hnathawh lah taksa ngeih tawk chauh a ni bawk si. Ka hmel pawh tha sawt em em a, a ni telin hmuh theihin ka tha ve a, nuam ka tiin ka hlim thin khawp mai. Hetih lai hian kan thenawm chiah awm, pathlawi nupui sun tawh hian min ngaizawng tlat a, keimah aiin kum 15 ngawtin a upa a, a nupui nen fan nei lo va, A nupui boralna pawh kum ruk zet a liam tawh. Ka awmna an nu ber te unau zinga naupang ber an inpui luah tu ni nghe nghe a. A nu Peter leh an awmpui nula nen chauh awm an ni nghe nghe. A ni pawh hna tha tak nei a ni a, in pawn nei tha a. Min ngaizawng tih ka hriat tirh kha chuan ka hlau deuh va, kei aiin a upa daih bawk si. Mahse ka tan a ninawm leh hlauhawm khan a awm ngai lo va. A mizia ka hre chiang telh telh a, ka ngaina ve telh telh a. Ka pi lah khan min sawipui fo va, ka nau mah ni se, nei daih lai van nei ang. Hmeichhia chu kan vul lai rei lo a nia min ti fo thin. Zantin deuh thaw khan a lo leng a, kan ti ti a, kan hlim tlang thei em em a, ka ngaina telh telh a, a tawpah chuan kan inngaizawng ve ta a ni. Kan inngaizawng ta kha chu kan chhungte khan lawm khawp a. Hmeichhe ngaihsak lo chi a nia, nupui nei lova ma awm ruk ruk tur kha a chhungte khan an ngai ngam lova, nun tharin bula tan leh tur an ngai a, an lawm em em a ni. Kum hnih dawn kan inngaihzawn hnuah kan inkut suih ve ta a, Nu Manguri te chhung leh Nu Muanpui te ka hrilh a, zirtirtu nu kha Nu Muanpui khan lo hrilh bawk a, ani pawh Aizawlah a lo kal vang vang a, ka man dawngtu a rawn tang nghe nghe a. Ka pu te hrilh a, ka man dawn tir khan sawi deuh va, keima'n ka duh tlat lo vangin zirtirtu nu khan a dawng ta a ni. Ka dinhmun hrethiam takin inneihna pawh an buatsaih a, an chhungkhat hnai tak tak chauh an sawm a, zingkarah kan inkut suih a, tlaiah chawhlui kan kil ho tawp a, kan awlsam ang reng khawp mai. Tunah chuan fa pawh pali lai kan nei ta a, ka pasalin min duat bawk a, ka hlim thin khawp mai. Pathian hian kan lungngaih reng te, kan retheih reng te hi a lo phal bik miah lo tih ka hre chiang khawp mai. Aw le hei zawng hi ka ziah theih ni mai se, a tulna avangin ziah lan loh leh thup zeuh zeuh erawh ka nei ngai a, ka theihnghilh ngai loh tur ka pi kha ka ngai em em a, tuna ka dinhmun te hi hmu ve se ka ti em em a, amah ngai tak chung leh amah hriat reng nan ka thiam ang tawkin ka rawn ziak ve a nih hi. Aw le tuna tan chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a. Like te subscribe te min la hmehsak lo zawng zawng ten min hmehsak leh ta ula ka lawm ngawt ang. A theih phei chuan i awmna group ah khan min lo share sak ve la ka van lawm dawn tak em. Inzavaiin hun hman nuam vek ule.